Vawiin hi ahh ni aw ni engzat nge ni thum august a nia ah inrinni chuan ih saturday a nia sangte hi ahh a hna hmuh hmasak ber designing a zawh hnuah a hna hmuh hmasak ber sangbawi design studio ah khian a thawk a chuanin ih ni thla august thla chanve vel kha a kal hman a chu chu ka hlawh lak hmasak berin ka treat ang che tia hei pawhin chu min treat dawn a ah dinner aw mahse keini chu kan dinner tih dan hi hau tak lo chi ania a to chi kan han nei hianin kan duh ang hian kan ei tui thei thlawt lo a chuvang chuanin chaw eina ah kan kal dawn a umm min rawn phone a sakawr pu luiah ih min lo nghak rawh tia sakawr pu luiah kan chho ang a khitah a lo awm sa tawh maw umm. Tunah kan chho ang ram thar veng atang. Umm tunah hian sakawr pu leh ka thleng chho a hei a la rawn thleng thla lova an dawr hi khilai zarkawt pu hall a building ahh hemi M R B awmna bulah khianin an dawr hi a awm a thleng chho va hei ih i silipar thar kha rawn bun ru tia kan on ang e mahni ah father an mamawh lo zu lei ru tia sum of money kha rawn sanction a chapal thar ka le hei chhuahvana bun tur pheikhawk han bun ṭup hi hau tak ṭhin a chapal thar bun chhuak tur a ni an lo nghak dawn a ni hian lo thleng vat tur a ngai ang kan kalna tur hi ka la hre chiang thei lo a mahni ah ka en tawh vana pa hawn hnuaiah sawn chaw in a awm eh saw rawn thleng alawm saw te te saw saw te saw te light te an lo on sak ang e. Ha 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 chau em bazar a zam a eh bazar a zam thei maw chuti maw eh a va mak ve aw kan kalna tur kan en phawt ang kan kalna tur hi bright place cafe tih ania kan lo theihnghilh tawh a group a ka thiante chawi khawm ang u ka ti a ka va dahna ah khanin ka va en leh a lo lang leh hlauh a tlawm lutuk a tah hian aw an rate hi a tlawm ang reng sia sa pawh maw vanapa hall hnuai a awm tih zawng ka hria khawm lawk location an dahna lo en chhin teh le chawi khawm nan a rem khawpui chhunga mi ni bawk sia vanapa hall hnuai delivery and catering aw bright place cafe kan va kal chhin ang. Eh aw cake zawn te ngai ni chu va kal anga vawiin chu ka pawisa ka hmang dawn lo va ka ei khawp ang khawmaw khawmaw lo en teh khawmaw khawmaw i kut kha dah thla teh lo en teh lo en teh umm ka lang aw hmel tha bawk sia chaw tui dawn bawk si let's go kan thleng a hei nuam vak na nge menu. Chuan hetah te pawh kawng bawng in lo dah a umm sawtah menu dang an lo refurbish nasa lutuk a eitur an lo nei kim vak lo a mahse a awm awm hi chu kan ei tui leh dawn tho keini chu rilṭam tawh maw. A tlem deuh leh kan chah belh mai dawn lo tiraw hei menu tam lawm umm chak deuh chu ka ngah mai chaw kan nghak ang a umm lo thlen hunah kan ei teuh ang tunah hianin ih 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 groovy bites Walmart ah te dawrah kan insawn dawn a kan insawn chhan tur chu nichina kan thil ei tumna kha. Aaa a menu an nei kim lo sia an lo renovate bawk sia a ri bur bur a kan hahdam lo lutuk a kan lo ti ve tawh lak lo sia a mawiah kan tia sa te kan ei zo a tah hian kan chhuk dawn a ni umm chhuk rawh le keng lut dawn lo keng lut dawn lo umm tah hi chuan hahdam deuhin kan ei thei tur a ngai ang aw umm tihian kan a hmain kan ei tawh tah hian tum khat tum loh deuhin vawksa ka ei chak a tia. Vawkthla ka eipui a thil ti lutuk a kan hriat chen nasa em mai hi tha tawh lo tha mai em Tha groovy bites hi chu tui lutuk ringawt an lo ei ve dawn nia keu ve tan ri pawh sen umm a fia chin darthlalang hi umm umm. Tah chuan hahdam tawh lutuk chin a kan kalna ah kha chuanin a hnungah khanin an lo chhu ri bur bur a kawngka lamah motor tlan ri bawk a nei tupa in one direction hla tur a play kha ring tawk in a play a umm nuam a tih hmel tawh asin umm a keimah min lo ti ve rawh. I hahdam tawh em tikhan hi pahnih in awm en tih hei unau in ni bia. Umm thla an la len tur mai fiah tawp a mawi raps umm fai tha a bye bye tih te khan. Umm tia ti chiah tikhan. Mahse restaurant ah hianin a tlawm tih vanga tui lo deuh kan ai chuanin tiang a tui sa maw hriat ah nge niang menu ah pawh engkim la awm vek ang a kal mai hi a tha ka ti a. Hei pawh tha ka ti. A to a heng khan tih kan neih vang ni chuang lovin An ti to lo. Aw a hei tlem a Ruby changkang bai ah chi a hian to lo. kan ei kual ve chhin nual tawh a kan beisei pha lo vek tawh tui ve ve deuh deuh ah pawh to deuh deuh ah pawh hian a hming te chu sawi chawk lo ila kan a thar leh hlui deuh ah pawh kan ei kual ve vek tawh a mahse Boogie Bites ah hi chuanin kan chah zawng zawng kha tui kan ti vek Tui vek chuan a fuh lo ei ve ho in chhe lo ya a Ka pawr tawng rang sia umm tah bil a pe lawk lawk a ka pawr tawng rang sia ih ih chah tur pawh ka hre lo a duh duh min chah sak engmai chah hi hakka noodles umm beef hakka noodles min chah sak a nangmah ve kha beef noodles soup umm tah hian lo kal tlang lo la ei teuh zawk ila tha tur nia tiraw ngei a awm hle mai mahse hei kan ei teuh tawh hei Walmart an artui in duh sia tia. Free protein a var kha ei vek ang aw tuiang tuiang kan ei dawn an ei ang thil kan ei zo a hei chhan hi a rawn thleng a chhan hi an chef ah boss a nia mahse hei boss zawk in a nghak tlat chef zan hi chu. Min rel char char che vang chuan tihian video hi ti ila min rel an ngam lo deuh ang a video hian min min video ah hian min rel a thu te an dah ngam loh deuh takin tih aih tunlai mipa zawng zawng engvanga tlai thin kan nih ka sawi lo a thlawr lo ngawi ula kan buai umm kan sawi ang kan che muang a ni lo kan zawi pawh a ni lo kan hmanhmawh lo pawh a ni lo. Kan hman deuha kan lo nghahna tur ai cheu kha kan hun awl kha kan ui a, thil tangkai ti tur kan sawng thin. Thleng te kan sil a maw, dawhkan te kan nawt thin. Chu chu ni. A va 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 a i thi lo a va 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 a va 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 va. Enge ka tih ka sawi ve ang aw, zing ah khan kan gym tawh kan gym ang kha e ka gym lo ai tah khan maw ka thaw ve leh rawng ka bawl a chuan rawng ka bawl zawh ah Thleng ka ti fai ka sil fai vek a, ka sil zawh khanin ka thuamhnaw tur vel ka zu buaipui ṭan a, tah khan ka lo tlai tawh. Rawng ka bawl vek kei chu. Thil ṭangkai kan ti ve tho a, chuvang chuan min thiam rawh u. Heheheh a min kan thil ei tur kan pack a kan puar lutuk a kan englo na ah khanin kan lo ei hnem tawh lutuk ei hnem vak lo na in kan lo ei ve zut tawh vang khanin ih ih kan ei zo thei thlawt lo a kimbap kan chah a chuanin umm hakka noodle leh beef noodle soup an chah a kan ei zo thei lo vek a kan digest ang kinah kan ei leh ang. A puan puan zawrh tur kan lei a hei a phone a theihnghilh a ka hriat theih chin ah tum thum a phone a theihnghilh a tawite nge maw phone hi theihnghilh theih thin le. A inthlahrung zi mar kual vel a ni saw. Buai thlak lutuk mai.